ZUAPA TELLOVIN lockdown Ziaktu Chawngmawii Bung kwana le Bung somna sumini changchuan umoye chu azia dang hle maya ahma a hlimna le a phurna zong te kha hmu tur om to lawa zana pu aming chavina ron chuang kaya kanu chuan ni khat chu duati I umoye nen hian inti thiam lo na in neim ni nei po ka shelo enga tinge kanu moya hi tun lai chu azia dang dewem o kati nya nu ke point ka ti ve thawalom chu tiang han dang lam na chan tur em a om ka she si lawa mak ka ti e mi chale mi twang takanya sin mole engwang ber nge nyang le o kanu rin deuh chu kanei mani kan bazar don khan in nei mai tur te kan ni a zep chen nei hi tha ka ti lawa wangin kanun hlui ka shil veka chu wang chu em moni don le ani nge takang chu tiang te chu soilan khera nga em moni le a kanu ngai ka ti ke chuan a chan chu kan in nei kuna che chuak ta se atana na mai zok kanun hlui wanga min du talawani le poi chai hleinem enge pasal pakhat le thingphur khat te zong a hu phur omlo anlo ti thin kha duati englovin ti la cha in ka ring hei kan hun ruat ala thleng lo boka zo chiang photla thul adu le kan thul mai kha poi do nim moni nakina mol phau dewa omte kha hlo omzok nya zan ina ka lo zo chiang don nya chumi zan chuan umoya chu lo lenga kapa te nen chuan thingpui hang an doma engemo an soitlanga reivak lawa chuan ho tuma umoi tingei wa ho ma thei tun lai chu nui ru chung chuan ka in wam apani hi local te engemo soidun lokang borak don pa in chung zola chote ang ngoi reng chuan miron zui chowa kan in chunga tang chuan veng sang chu alanga zana chuan a pe un maya umoi mania kan ti wang khan iril runa tiro thokan lahaka ni e nu ni ka zep lo kana alom umoi kadem lo che ka shathiam lutuk che natna ka thlen che wangin poi ka tilutuk umoi atlai ma hian thutluk na siam ferro kan la thul theilu tukanya o nuni thulte chu thul la love kan kal tlangang nangmani du phot chuan umoi du chuan zep thei kani ma se zep ta ila isha chwa huna ina don lutuk chu wangin ka soilang ve kani kha kan nu pakar thlengin a ngong thei do na chu wangin engpo huamin ka soi chhuak ta pop mai ani tu thiam lo ma ani lo keima thiam lo ve kani tora tul le ka twar ve kang nang po ngun takin in ngai twa la nu pa kan ni to chuan dam chung dai ani to do na chu wang chuan chung ril lama hliam twar reng ai chuan engtin nge kan hlim theiang tun hun hi engkim siam thatna hun ani awangin uluk zokin lo in ngai twa te o nuni ni e isoi dikalom zan ina kalo in ngai twa tha ange kan in mang tha ta a umoy hi kadem reng lo adin muna ka indin tir hian anadon khophian ka sha a keima zok chu ka indem let zok ani ka tleirol chhuatira kanun kalo film khur lo khan tun huna hian natna le boina tam tak min thlena poi ka ti in lung ka chhir wonga ma se siam that thei rwal ani to si lo atu ka chuan umoya chuan milon soma kan chuak dun ta a hotel room pakhata chuan kan om dun le ta a nuni ole nizan khwa in ka in ngai to a thutluk na chu siam felta in ka sha ka hlau thong lu tuk chu ka thode te pa nuni ni e ka thusha ta wang khan kan nge yelom zana po chin khat po ka ching lo ka ngai to na sa hle a ka ril rum ma sa chuan ke mi pa zok po ka thei to pin ka film khur shama du ila chuan me chhemut pui tur te chu ka mu ve lu tuk ma se he thil hi ka dublo wangin ka in sum shama chu wang chuan midang la ka bul hlo to chu ka kalsan tur ani ti hi ka thutluk na ani ma se kan ngai to chian chuan nuni ilaka hian kalom em zo kani ka hmangai em chi a ka hmangai wang che in na po kati ma se tun la ya nula tam tak virgin anga in soi ma se lo thiang him to si lawan tam ema an ni na in thupa ato pa hailan le hi an om tho chin
nang chuan huai sen takin ini na anga ilan ngam awang hian mipui tling ini tih hi ka hria a ka ngai sang let ding zawk chi asin du thu sam ni to lo ma se a pahnih na kan lung oi mai ngai ni hi kan in kop ma ani na hian kan na tam tak min choka tuna chuan ka in peita e kum khwa a nang ni na chen dun hi ka du thu sam ani ma se ka lo in sum thailo palani po in min do ve sham sham chin don nia o umoi kalom lutuke min sha thiam awangin ni e kanun film khurna chang kalo shat lo awangin tuna hian min ngong ta ani hi ka thil ti swal man chu tor angai chuan ka twar nge yang umoi ka thei top ka chu anga itan nu pui thatak ni ka tumang ka mangai che chu room ril luna taka kan in siam na hmuna nge chuan kan buaina ching felin du tho tak chuan kan in ku a kan in fop vong vonga chumini atang chuan hun bul chan thar le angmai hian kan hlim em ema ma se kar ni ala om ti chuan umoya chuan in puilama in bot sai na nei tur chuan min phei san ta a chutia an phei ta dai mai chu kan mun hi arwa khwai angmai hian ka in sha ani tlang te in kan hun ruat chu alo thleng ta a kan phak to ka aro pui thei ang ber chuan kan bot sai ve a abikin police department lam chu an phusana sa hle ani kan in nei tuk chuan aizol lama chuan kan phei ve ngala umoy te in puya chuan kan luta kalaurin ai ta in le lawan lo nei changtlunga u feli te po in min thla ve nge ani chutiang chuan hun hlim om tak kan mang ve a azwa zupui kan zo hnu chuan kan nu pa in umoy post lama longtlai hmuna chuan kan phei ta a umoy chu indang tur tho thawani awangin kan indang ngal chu ani pa maya chutianga keima ni puala chung ko bilte anun bul kan han chan thar chu amak hi ka ti a kanui te hi azalet ling hialani thathum vel kan om hnu chuan tlai khat chu umoy chuan zuri maron nam ho tlat maya makkati inangai na ka shelo hle mai amala chu polite em mai boxi a cho kan ei lai chuan kalom vak lawa umoy zuri minamin ka sha duat ka chan den ka shat lovin coca cola an lo tela lo mole tampo kha in lo hei a rui po ka rui lo hi ma se umoy itlang wal lai song po ini in ngai si lawa in to su o a thalawanya ole lau thong su ka in to lawang pa ngai tak chuan hun kan mang chho zela kapa chu pensionin lunglei veng la ya chuan in hmun te lein in ben belan tum ta a pensiona chuan umoyan li fala a kan va phei ve nge ni longtlai kan phei le hnu chuan umoya chuan zu aron nam pho zeu tamaya han thin jim do ni la ama zok chu thin jim theilo khophian min duata kalom zo ngai to hian a phili chung maya thin jim hlei theilo hian a khosa thin ani mut muna te hian ka phak ang tok hian ka fui ve renga min chang lem hlei lawa kum khat kan in nei ta ti a phei chuan tlai tin a ron rui ho ta zia maya ama anga min ti lom po atum to chuang lawa min tluna hnekin min shok khura ching ta fo maya ka thin rim chuan kanu ka phona kanu indam cha em o duati kan dame nangnin dam tha zok mo o kan dame kanu umoy he nung changa in let tukhi angai na ka shelo karon pheisan dai mai do ni monile duati enga tinge engtin nge oma awamak ve han soi chang te hei hunrei takalta changkhan zuron rui chinga atira chuan sim ve mayang ti ril rupoin kangai howak lawa ma se tun na ya phei chuan tlai tin ron rui ho ta zia maya kanu angai na po ka she thiam to lo ani mo duati awamak ve atlang walai zong puwa in ngai si lo kha khalama khan zu atamem monile atamanyang tlai tin ron rui ho zia zel kuta thlak ngai chem thlak lo kut tak chumin la thlak mya lo ani chumole ma se duati tuar sham ri phot la kawati em tlan hi dokla kom ve a chu wang chuan a thei sham chuan tlan lo hi tha in ka sha ni e kanu ke po in za thlak chu ka ti ve tho min lo tong trai pui ro o umoya nun chu adang lam sot le maya tun ma chuan a duty lo chuan leng chuak ngai lo kha chuan lam fa sha te siamin min chwa san ta fo maya zula chu in na satel tela a chathla te po ka hmuta zeu maya ni di khatalo ho chu hlo aron hona poisa kan chhiar lai chuan nutling pakhat chong mel set thi aron lut nola
moya inom mo umoyan chu nu hmel a hmuh chuan a lawm lo hmel hle mai a bung hmut hian numuan local ro enge ni ta umoya hmel atang chuan a lawm lo tih ka hre thiam mai a moya hei thlama po karon peng che itia min pelawa tun thlan in phei chuan sanga tling to a min pe thei ve to la ka vati ve umoya hmel chu dur khap mai a chutiang em kaba emmoni le soive tur ka hre thlot lo ka en ton zak zak ringota police ho hi chuin heti tlat chela chu wang ania ba hian ka pek that du vak lo cheu hei en ta che ti in lekhabu bal chhezet kom hmalam ta to thing zet hi aron phora umoya hming zona chuan a top chat maya a sha than hmel hle mai a numuan en kher pu ngai ka tilo hei hlo kan la ve chi a ina em indil te chu ni hni khat te chu min nga ve tura lom o thamasa po karon peng che tia min pelo kui chak ani kha in thla shun hmel zet chuan kapi engman ba nge ni a ol sam zet hian zu man ba mule soitim na po nei lo reng chu kalo zak zok ngoi mai ani mo kapi engzat mo bata sanga le zahni ania ma se in pek vek don chuan zahni hi chu kalo thai bawang ole kapi kan pe ngal ve kang che poisa la tur chuan pindana ka luta ka zaklu tuk chu ti ngai na ka shilo ka cha hi chuak ngoi zok sanga chu ka chiara ka peta a umoya le chu nu chuan in hnial deuh bap papa ma se enge an soi chu ka she thei mai lawa a chiar nuapa adike ka thai chenga le ka lome ka kal le ngal mayang karil runa lutuk chu ruma ka luta ka thap zoya umoya chu ron luta aron chi dui maya nuni min ngai dam ro ka ti palani ka thin rim lutuk chuan poisa chu kala loka a oma chuan ka vomta a adar chuai maya ten ompa khang zat kha zumana I hmangamo kha va hmang zo vek lo ro ivarap thla ki o mi sha thiam na hi nei ve ta che she thiam hei chen hi ka ngoya chintok reng nei lawani hi enga nge in ngaya zuman ching in min lu khung ta hi za na chang chia em nuni mi pa ka ni a tha ka ti danin ka omani mai mi pa te po inan ba ve tho an nu puite khati em in an aubeng cheng ve ngai lo du tok ro ni e mi pa ini a I hlo ani boka I du dan khan wa mang vek ro wa in le la wa in zo vek ro mi ten ompa ka thin rim boka ka orol po zoi lo khop mai ngoi ro ka ti chu mai che chuan mi ten om te chu mi han ti ni nang hi mei chelep chia mi ten om chui ni kha ngoi to ro a chong kam chuan min vatin em kanun hlui kha ala shereng ani hi ma se ka diaw du bik lo ani a hnu miten om lep chia ka ni chuan min then ta che nang ang mi paten om bula hang ka om pe lo zuburi ni kha mai che chuan min ron beng chhuaya ka nar chu thi nga zoya thisen min chwa karil runa lutuk chu ka tlan chuak topa karil runa lutuk chuan khwa reng ka hmulawani ber mai ma se kan kom thlang nu chuan min lo man beta min shwai luta ka nar thi te chu min shuk saka oi chiani azia lo e mai apoi ka tilutuk zuali thil pakhat ka dil du che khonga in min hlo tin tir sham ro o enge soi ta che khonga in sanga min man tir ta che lunglei atangin bank account min pela kalo thun mayang khonga in rem ti sham ro ka rul nge yang che chanu in chen kher hi achalo sin ti hian omla ani pozia ve mayang tlai hodon nya ai ka pe to lo zurui reng mai bula ka om pe to lo min khonga sham ro ole iti tlat chuan le kalom lutuk kan pa shil mia su o cancel fai zo chuang ka chanu poisa chu ka puk saka kongpuya ka chuk thla a bazar a phein taxi tharving vung chu bia in lunglei lam chu ka pan ta wanga ka taxi man chu a thar thaveng vung boka ka tur deuh chen bok nen kan tlan sakhle maya ka hlau ber chu umoe chuan min lo zuyang ti mol chu ani zandariat borvela lunglei kan thlenga kanu nen kan in hmu chu ka kwa thlopa ka chap zoya nga tinge mangai na konga hian ka twan lo bik em le ka mangai masak ber nen inti thiam lovin rei takhun kan manga ka twar em a anuwa kan inrem le a kan hlim tan don che ti in min bowral san le a anu kum enge mozata umoya nen in tongin in ne hial kan puitlina
ma se hlim taka ai chuan nat na hlir ka chang le si hetiang em a van duai tur hian enge ti swal ka nei meiche tam tak po an virgin an hlo ve thawa boina an nei bik lo hlim takin chung kwa an dina ma se ke ve zong nat na hlir ka tong ani hi thla alo thara ka thlabi chhiar dik tatlat lo mai kalwa ka chhuakin ka wak tuar renga engma ka ei thei box si lo nen kanu chuan duati nawi pai ti hi ni lo mo test nei te min ti a test kit mang chuan ka in test sa kalo positive reng mai lom tur nge tur lo po ka thiam lo kanu hena chuan ka shila kanu chuan duati engi ngai dan hetiang ani chuan dam reng si a fa te fasha siam ngot thi ke chuan tha ka tilawa ma se kong le lama in pala khatiang ani chuan nei tla ka ni box si lo nen du thu sam chu ni lo ma se mishinga tlin tak tak ma in kan ti tlamai do nem ni kanu kavan she thiam bik lo em umoya chunga chuan be se na ka nei to mya lawa ma se han ti tlak em chu kavan ngam lo em nun na nei ani ve to thawa apa laka ka beidon wanga poisoi lowin lo tor ve zel chu tha ka ti thei thlot lo adikalom ma se thil thui tak ngai twala tun angreng hi ani lo mai theya nakin hun zel chutin itana thazo kem ka ti pui che asin ipa nen kan dam pui reng lo mai thei chi a chung huna chuan inu cha te ibel huna lo la thleng dona anni in nu pui fanaw an lo nei ve to phei chuan thil hi a boy thlak vek dona upa in se pui nu fa chu khoya pu an lenga ma se mishing nu fa chu an chuang thin an lo tia sin ngai to chiang ro titaro ka tilo chi a ma se thu ni mai kanu engpo ni se ka fa tur hi ti tlak chu karem ti thengang lo ani ni kan ni pui jok mayang acha duati kadam chung chumalini om top lawang kanu umol hi shilve chinge chi lawang ke chuan shil lo ma la poi ka tilo asha chuan ron be se thar le anga kan buaina tam mai ka ngai tuana kal thui le maya palawa fapom chu abai thlak le ang ti ka sia a engma han thiam em ka nei lawa pipa ngai ve mai kha ka ni box si ma se chu wango taka fa tur han ti tlak kha ka du bik si lawa engpo ni se kani mayang ti rel rupu in pai tlang chu ka tum hit tlatani pathian zara damte kan umte chuan em kan ti bik long ti chu ka rin dan het tlatani a chumi zan chuan longtlaya kan kom thlang no zuali chuan min ron phone nol maya hello uzual indam mo iwangai omve kadame nangni indam zong mo kandame ivare wang ve nia enge moti tur hi tam fe ema chu wanga lom nangpo min varun phone khat em duni ibuaem enge mo han soi pui che ka vadu em ve boila we soiro he ti tur engma omlawa kaman lu to kalom englavanya nuni umoya chanchin engma min zot ngai si lawa ron chil top che kha ka she video box ya ma se zan in chu shil nge chi tha ka ti tlata ka ron phone che ni hi animo engai poi mo si a an soi ta che englavanya khatiai pheinu khan zu in lama chuan chara leaf ala loka chumlo chat lavina ina a quartera ain bila pon po chhuak lavin ain khung top mai ni tv a zai ring takhiana playa chopo emu malin karing lo ali fa zo po in azom du si lawa chen khoveng in tiam rualin va shwai chhuak chu nuni amak lutuk zo ka sin a cher ema a hmaya chuama asama sein apel dan chu rap takani damdo inan admita aron chhuak khare vak lawa na satakin anat chun zom le a anat boilai te chuan ihninga lama aziade unwa ko shanin camping an siama ta chuan lut ve in aron piang thar chhuak thakhopa hei tun lai phei chu ko shan natlanga thok vut mai moya innu hi ko le ila hei nun thari nei to a ko le ang kan ti po in ke chuang ko le hi ka du lutuk ma se anun ka ti nat sak ema aron hole du to lawang ngai dam tlak ka di to lo ko ma ila aron ho du chuang lawanga ti thina nuni khonga in hnuk nyam thei sha mai lovem ni kathusha chuan min chhong hle maya kan in chenna alo rei ve to boka thinrim zual pe lo re to nen chu tianga chanchin dang lam dewin min ron deng chu karil ru po adang lam deuh chuan ka sia a oi uzual alo ni tak chu ma se chu ti mai chuan engma ka soi theilo hei in pui kan thlenga chu wang chuan nul le pa thulo chuan engma ka soi theilo
ni e nu ni ke po me cha ve tho ka ni a ka she thiam lu tuk che ma se lo in ngai to chiang la chuang ka ti khop mai anun hi e a in thlak chiang lu tu ka mo ka khongai tak zet zet ani chen kho ve nau pang hawa koi khoma eng emo ati puya nau pang zinga hian a tap thut zela khongai thla ala khopasin puitling thian po kom ngai lawa nau pang ho kil koi hian huna mang tok maya ka kho har min chok tu berani e ati lom a khongai thla khop mai atlang van lai zia ani ti ka she chhuaka kanui saka ani tak chu ma se uzual kan in chen dan kha ti kha ani a karil ru hi top chiang lu tu ka engma ka soi mai theilo nuni ani khop mai ma se mi pa te hi chu hria thiam an ngai na chen hi om ve a mi te po kut na sa tak takin an in thlaka ma se a top em thlen ngal ngot zong tha ka ti lo ke ni te po tun ma chuan kan tuar ve na sa lom ma se he pathian zara tu na chuan kan tuar chhuaka chung ko pa ngai takin kan om ve ta ni hi ke po ve engzan nge ka tlan ma se a tak taka chuan mei chetan chuan kan pasal ti ang chung hi atluka om lawasin unaw puitling vek ni to hnu chuan har sat na hi om ve neu thin ania engpo ni sengun zokin lo in ngai to chhale te o kan ron lang thut mai the ania kan in biak na chu kan ti top ta a kanu hne na chuan ka shil ta veka kanu chuan ani tak chu duati engei ngai dan a kanu ngai dan po ka nei love naw ka pai thu phe chu ka shil chuang lawa soi mai ngai na po ka shelo in thu ni mai duati zana ipa kalo ron venge o ngai dan siam thiam po har ka ti le lama chuan hetia ilo ruwa tak lo rawa chuan rilru te chu akal peng khop mai a engber nge thatur po ka soi mai thiam bik lo uzuali nen kan in bia ka tanga zanli na zana chuan umoya mak pa ufam ki male longtlaya uzuali pasal khuma te chu an ron lang dola ukhuma nen kan in mu chu kan ri deuh hluta thingpui hang te an in zo hnu chuan ukhuma chuan kapu hei kan ron lan ta ka chuan kan ron kal chan chu in rin hria druakin ka ringa nuni hi lo hole se kan vati vimole moya po pathiana pian tharna te changin a hlim khop maya tunlai phei chu kaushan program a tel phaka a om ang reng chu a thul ngai lo renga anun po in siam tha in anun hluya kal san chiangin kan thia a chu wang chuan kan ron chhuak ve to pani hi ti in thiam takin an ron len chan chu asoya kapa chuan ani khop mai ke ni lampo kan thiam zo vek bik lawang kan fa te po an ne pa mi mit thlun lo na kong tam taka an ne nge yang moya po kan dem vek bik lawe tin anun kal sana pathian lama hoyani te chuan a lom om lu tu ka lom mihring te chu ti swal thei vek kan ni a apoi mo ber chu kan ti swal na atanga tho chua a kong dik zo hi ani a anuna in siam thani te chuan atluka lom om love ama ero chu he nei tu tur ber thu hi ani a puitling ani ve to a chu wang chuan nor lui hi katum reng lo athutluk na apiang ka pompui thlapang ti in ka kowa mo zong min phurtir ta then maya ukhuma chuan chu nuni I thu ni chu engtin nge min chan don le a ukhum chuti mai chuang ka soi theilo min ron nor chil rum lu tuka soi mai dan tur po ka shelo ukhuma chuan min nor viawa ma se ru ka siam fel theilo ti in ka tang tlata ufam ki ma chuan nuni engpo ni se thiam thu soi tur kan nei lo ma se moya po ina nun te sim ve boka min khonga I sham la in hnuk nyam sham te ti in I khonga ina kan dil che ni chu ni e zan in rum a thutluk na isiam theilawani po in zan in mutmuna te lo in ngai to achale la nak zana kan ron leng le zo ka nge ati a ti dang te vor kai zelin dar kwale chan vidona an hota a an ho nu chuan kanu le kapa chuan duati ngun takin in ngai to la itana chatur ber ni a chiat agin thutluk na siamang che englam po siam la kan pompui vek che o min ti a chan ngai na reng ka shelawani kamu churei vak lawa umoya hne na chang chuan message alo thlenga nuni idam mo ka chang let lawa adang alo thleng le a nuni I thin rim viau ma se ka she thiam lu tuk che ka thiam lo vekani khonga hin bin ngai dam sham ro o idam reng em dame nuni pathiana nun thar ka nei to asin kanun hlui zong kha ka kalsan to ani chu avalom om ve kalom puilo tuk che
khongai takin chance min pele ti a umoi min she thiam te soimai tur ka shelo ani phot mang tha ka phone chu ka offa ka hmalam hun tur chu ka ngai tuan samaya ka ho chu a tha zo ka nge zok lawang ti chu ka she thiam theilawani atuk zana chuan ukhu mate chun ron kal le a ngen takte a min ngen awangin kapal chuan a duati engpo ni se tun tum chau chu va homai te i she ti chu kan shia ma se heti taka ngen ngol chu i homai hi tha zokin ka shia min ti a ho tur chuan kan in be fel ta a